các channel hlir tu te zong zong in zawai che bai ka bu ka cheu when hi International Women's Day ania so wangin zoram chung le zoram pona mizo meichia te zong zong za takin chi bai ka bu a cheu when chu keipo BN College of Nursing Hualngohmunah nar zirlaite zirti tu tenen he International Women's Day hi hlim takin kan vamanga manilo ka SNA Student Nurse Association annual meet aizola anya khan BN College of Nursing student hi apumpuya pathumna ania tin meichia bi ka chuan pakhatna anwania ti chuan lam ma meichia thiam takmain an lama panina ani boka chutiang ang den chen pa chuan International Women's Day hi lim takin kan vamanga program po toite pathian ne na lom thu soi na le nge ni program Zaithiam mi pani kan som buka tin zirlaiten lam le thil dang special item te an ron nei buka ti chuan hlim takin kan vamang ani so kan program man na chu toite te kan ron tilanga in lo thlir theu don ya le faculty member som som te zirlai bo tak tak te chi bai ka bu no le chu ni bis possibility mo ka ini na kan chuang cha lo we na sa takin kan ha na le se di lam sa be tu ai sai mai kan zum je je de lai so ni
Kita